Ole milo hai thaturin zawai chipai karon bule chawai lo dam that ngai ka be se ya dam thalo te kan lo amani chuan dam thangal factory to na hian du sakna sam ber karon hlan chewa dam that lo hi anuam lo a hreom em a chawang dam tha factory zawai du sakna karon hlan chawne story thar ngai thak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thak zo lama ngai nam kan ti zo ni le lo te kan lo soi le don ne o larin puan hian veng khat kan ni a ko san khata kan loi boka Wai me lama cultural lama kai man ho wangin nel satlia chun kai nel ve em a kan veng a en thama wangin chu tiangin tun ma lama chuan ka tha thona in kalo hra chiang la tu ngai lem lo ma se tianga oi me a cultural lama te kan hin man ho ta ka chuan kai nel chho ve phian mai anung chang le me sia te ka ngai na zo tak mai ani a karin lo karin ma chu kalo du ro reng ani te ka in thre chuak ma se ama ka du ani te ka in thre chu rol in ngai song bial no ani ti ke po chon ka thele ta fata chu te ha ngai song ani ti kan thian ngat phe chon mak deuh mai ka du na azola a bial no chu ka theiru ta em mai te chon ama le an chung kwa chanchin de chu ka thei angin kan zir chianga apa churkan tok ani a anu nufel pa ngai tak ani boka te chon unaw po palini in a u a hian mi pa oma te chon nawa hian meichia pahni an om boka achang le hetia cultural lama ka in mana lamte nam lamte kan zirna hian achang le scooty te ron kengin achang chon bike te han keng thina an khosak a har sawak lo ni don hi kalo tirel ru thina nikha chu pona kan len chuana lama bazar kan kalna lama abial nu nen chuan larin phe chu ka mu fu ta lol mai abial nu la chu alo chelo sek mai le ngala abial nu thleng po chuan hriat chian chakna in ka khata ama ka du na azol tel box inen a engkim mai chu a chu te bial no thleng chuan hria chian du na in ka khat chawa te chona bial no po chu rei lo te a chun tunge ne a eng na thok nge ni thleng po chon ke po chon ka hra chiang ngal ta a bial no ero chu hotel pakhata a thok te ka sia a hotel manager ani a chelo reu khop mai ama larin puya chon engma na tho nei lem lowa matric kum ni a fel nowa sekul akal chun zom to lo te thleng te po in a chan chin chu tiang even ta na chon ka hriat sak ta sela ama hi mi se soi oilam pang ani a tong sok lem lo ani a atianga cultural in mang hawa nam lam kan zir na te hian angoi choi the maya a chang chon kalo khongai thina te chon hun te lo her liam zela kai nel chho zela ani po chon min nel ve veo to in ka sia te chon thiat ang kha in kan in kom chhota a to tia ka in nel chhota veo a phei chon a bial no chan chin hel te po chu kabula chon min sila pe chau hi a achang he chon hria thiam in har thin e mai ilung oi mo te la ten lo ilung oi lo le a ilung oi lo mo te la ten lo ulung oi le da ya te hian a bial no om dan ve chu kabula hian ke ma min fiam nan hian amang thina cho tiang ni ngot lo nia me che te kan mi che in ang vek lawa e bial no om dan anga khan me che zong an om don an om tora nga reng su o te in ke po chuan ka fiam let ve tum khat chu ama ka staro in ka ngai na ro box inen rin puyan hena chuan e bial no hinu puyan nei to mem ti chu ka zo ta phong mai rin puya ro chuan chu tianga nei tum lo po om chong lawa kai ngai zong rei ve to a ei kum chan ve zet chu kan ngai zong ve to a ma se in nei lampang hi kala soi pui me lawa ani puna soi lawa ka hre lo le kan in nei mai theya nei lo mai thei bok achang he chuan nei taila ami se ka du zong ani lo ngem ti te hi ka ngai to deuh thina achan chu a kho sak dan hi a expensive deuh reu hian ka sia rin puya chuna ti a o aman na nei thawa aman na nei tho de chuan lo che expensive deuh lek policy ama en chom thei anga a je thawang chu nangma ti boy lo te poina kho cha theyang chu kan ti ve a ma serin puya chuan chu tiang ngot ne lo a na hi sarkar ngat pa ngai ne box si lo wa kela engma ti hian tho mu mal ka nei box si lo a rem daily a tho hi ni mai box si a o ipan sarkar na thok thawa kalau ti sawa nia kapan sarkar na chu thok thawa ma se kapa po hi pension don nai ve to a pension a hun to a kum rate service nei to lawa elama manin tho chu nei lo hi chon nupui han nei ve ngot po hi nupui fanau te kan chom zo lo lu dong ti the po hi a lo om ve a kai ma la hi min han ella ka sa te hi pan ve a reng box sia tin an ri hakha ka sa pan ma se i tho thei tho te chon enge thau ung
thok lei thei lo ai te chuan sapan deuh in fit deuh thok thei deuh khan tha deuh zo ka lo baka khum lai zol anga phei chuan nang nei ang sapan ho hi in fit do zo kan ti thin te in kan fiama aren puya chuan nia le lama chuan kha te lama kha chuan ka ngai tu om lo viawang ti in anoi zui ve a chu thang phei chuan kan in kom nel chho ta viawa thian tak tak angai kan in koma ke ro hi chu kan te dor ka nga sak thina nikhat chu ka dor ngak tur le bazar lama kal tur kan in tong fu lo maya kan dor hi bazar lama ani a chumi ngak tur kal tur chu abai ka chuan ka chuang ve a bazar kan thleng chu ama in engma ka bula seilok selawin abial noin alaw ngak chu ne in kan thleng che chu bial no chuan room zaten ren pe chu amela chu lung oi lo te katan po hai ro la ni lo kha min phur ve ringota ero se bial no so lung oi lo ania ka te aren pe chuan a fiam thu ve mai mai so ka chen noi ni te reflect to lom cultural lama ka imang hau te engkim a reflect to a cho wangin a thik don lo che lungai du ren su poni se voin hun nuam dei mang don nia ati a te chuan kan in thenta abial nu nen chuan enge an ti dona khoilama nge an kal dona eng tianga eng wanga in munge an ni po chu ka he chuang lawa ma se chu mini nileng chuan ka ngai dona chuan a rin puya chu a oma abial nu kha a thenare mangem le keima wang khan abial nu khan a chu chalanga ati tau khumang em le te rongot mai da chu ka ngai to a abial nu khan ti tau khum tora thenrim khum tora ka ngai to phei chuan keima khonga ina alo oma abial nu khan thenrim khum se ti tau khum se in then pha dai se keima nen in ngai zong dai la ti da chu ka suang to na chuan alo oma suang to na thalo tak awan ni em ti chuan tlaya dor kan khara in lama ka honga chumi sana chuan rin puya chuan miron message lol mai sa in chu in ina ka ron leng do na ron ti a abial nu te hi chu veng dang kan veng then om an ni a natinge ibian nu rim don lo mi kalau ti wat rim dom lo zan in chu ati taw dewa cho wangin ina ka ron leng sok don aron ti a kaila rok takin kalau thalhel ro ve tho box si ne ba ka ama te hi amel te alo chelo re box si a apian te hi thau ni si lo hian chel tu ni si lo hian a zen deuh se ya a sang phian box si a kamit kha a mipa ka ngai to a ka tu thu sam ang zo tak mai lo ni box si ne baka cultural lama kan in mang hawa trian te me chho po hian ren puya hi a fel e te hian an fak thu hi an soingun box si a tiang te wang hian niang tiang taka ka do a kalo star chan hi ka trian dang te chu chu tenga an star mm po ka chuang lawa ma se a fel thu hi an soi sia tur hi atam viau thung te chon chu me jang chuna ron lenga chhun lama enge an tho te ke po chun kan lo zo ta in sakna tho tu te a taksa rol them thum thu te a soya koi kalo mali sangche ta hian thu ro ti in thu tleng sofa ma a chuan ka thut tira adar vel chu kan me sak nok noka chu tenga ka star ruk mai adar vel te me saka hadam taka ka siam the chu ke ro chu kalom ro veng venga ma se bial nu kha chuan tuna kan om dan phe hi chumin mo seng chuan min thik ngo tang le ti chuan chhun lama abial nu nen khan enge an ti a khoi ange an kal ti da chu ke po chuan in thlashung tu tak chuan kan zota abial nu nen chuan bazar tora chok an ni thu te an bazar na chuan abial nu in thil lei sak turin a phota ma se a poisa nei a dai lo thu da chu ren pe chuan a se nuam no pa ka khongai ang reng khop mai chuan an tengai ti sakta ka ti a ama mel the te thawania apa in kalak saka ma se tu te chung po chuan alung oi thei che lo zinga nang ba ka phur a mu che kha a thik dewa chu wang ne zai en po an hena an ena ka len pe lo rin puya chuna ti a amak e chu tianga aba alak sa ngai khop khopa thil lei sak bel pa te hena thil lei sak han ngen po chu avan no pang che om ve a amel han en khan chu tianga no pang che lo tuk mela pu to si lawa rin puya chuan a no pang che to lo ve kan en rol a kum thu a pe chuan ke ain a u zok ma ke ai hiang kum khat kum ni veren a uin ka sia kum hi a sei thadu vak lawa ti in zawak lo chuan rin puya chu anuya eng po ni se alung oi vele ma yang chu thata wen in ngai chong ula ti lung oi tumla be che hi chu lung oi lo na hi kan nei ho thei khopa chu tiang bokin lung oi na po hi kan nei ho thei viaw ania ti in a zaka da chon ka dek vela nakena chuan yakota kham to ang thengpui lumla thengpui te inila thengpui lum ka in lo na po areita e ati a thengpui lum ka in lo na reita han ti ka thengpui lum in ngai reng reng ami
โอน้ำลำกันจืดน้ำมันหายลมชินค่ะอาทิตย์สุกันนุยโดนตาสุดที่บ้านสุนีกันอินละมังเพย์จวนเราเลี้ยงไงเราตัวนี้ว่าขัดรอนเลนนะอันนี้อินกัเชียกันอินอันนมเสียเตมินฝักล้มทงบกเดี๋ยวจวนจะจังเพย์จวนเรียนเปลี่ยนจวนกันอินเดลกันอินไงนะเฉาแต่เอ็มมายาอาเบียนูล่ะก็หัวอินกัเชียสักเวกตัวบกสีจุ่มขัดจูน้ำลำกันจืดหน้าจวนเรียนเปลี่ยนบุหรี่จวนอาเบียนูแต่ฮีอาทิตย์ถูกฮีเป็ดเชเวโรเซียเก็บมาเห็นรูปตะเคียนกับเราทิกเวดเนี่ยโอ้นางฮีเฟลโรปุยเสียอดีตตั้งจนอีเบลเราเห็นอพูเราเจนกัเสียแต่เอ็นเรนเปย์จุกฟิอามาเก็บมาเห็นกับพูเราโซกเราอันนี้สุดที่เห็นนัทโธสกัดนัดนี่เรามาเสนัทโธเรกูลาร์เตล่าในเทโซกาไกสุดที่เห็นเดลี่อินโลไม่เห็นบุกเสียป้าเตโลเริงไม่อยากขสากันในบุกเสียไกไอจุนนั่นละสังเตโซกเก็บมาเห็นกับพูเราเตอินอามาจุนใส่ซุยหมดละจุ่มขัดจุนน้ำลำกันเจนน่าอัตลายะอามาเจ้าจวนกันเฮาตูเต้นอันเชมาก็คงไอเราคบไม่เบ่งปตินอันสุกเตระอามาลาจูอาจะเมลไอทักรุนเมลบกสีอาเบ่งปตาสุดจูกับบุลละมาจนรุนทูอินกับวันสักตะเกโอตียงอาเชมพิกันยังไงเราสินโมเลอารอนติสูเนี่ยอิสักติกเชียลมมาเซปติสูดังที่ปนไหลเวชินเท่าฮีกับเราติฟัดตาจนมีจุ่มจวนอาจจะกัลเจอร์ลำปังเต้นโปรแกรมอันห้อยหัวตาลามตูร์กันนี่กันซิงอรินกันช่วยตัวเต้มันเสียตีตัวเต้พออินมันเสียตีงอรุลุคบไหมแต่ส่วนอาจารย์ก็จะเต้นโปรแกรมอันบวชใส่นำหัวหน้ากันหลับมาส่วนการเสียนำหัวหน้าจวนมันเสียตีตัวกันช่วยตัวเต้นแกมาเนี่จะเตียงนำหลับเสียเฉียนตัวเต้แกมานี่เขาอาจารย์จวนอาเทียมเป็นอันทั้งชัวกะจะตาจวนอันนี้เปลี่ยนจูอาเทียมเป็นอันจวนอันทั้งชัวกะกะลมปุยคบไหมอันนี้พวกเลมินนวมอติคนที่ผ่าสุดปอินกัเชียจุ่มขัดรถจูอาเบียลโนอินจุดที่งากัลเจอร์ละมาชวนอินมังโตเราตัวระอาศิลทูจูกับบุลาชวนสวยสวะงาติงเอกัติจูเฮติงละมากันอินมันชวนดวงน้ำมาก็ไงสักมันเราก็ไงสักโตเราเดียวอติจูวังจุ่มเลยมาเส้นนวมกับเราเดเวลักเราตัวบกเสียจูน่าหนากันถอดบักเฮติงกันอินมันหนาเฮียนที่เฮียนปล่อยสายเองหมดเตะหมดตัวเตะเราเวชินบกเสียcái này thì cái lâu thật là về bốc xia cho vàng chôn bản thân mấy hi cái về đều bốc xia địch tắc chôn đây là in lỗi hết chôn thọ tổ tiên lâu lâu phải hiên bởi sao mà mỗi na cái lâu này về rèn xia bởi sao mà mỗi na chung cái na để là rèn rèn thì cái chú trả cái thì lâu xong ấy bốc xia thì về nữa cho tiếng vàng cái chôn là riêu bởi tiếng cái ngày tuổi na bởi tiếng cái chôn cái lâu tiếng em mấy chúng khát chú nằm làm cái gì na hôn tụ ra chôn rin pia choron kallawa latingi ron kallawa hei medang chu kan kal kim vek se nang ma che kallo ne ti in kan va ma se sorin pia chon kan om sam lo dewa chen in chu karon kallo mai roi tu ten hena kan ho tu ten hena khan ka shil to ati aron tel lo chu ke ro chu ka ngoi vek mai ka ngai de veng vek in ka sia e kan ni kom ne len kan lo in chu nel ve to in ngai zong bel no ane ti shreng mai la thì lung chung rất là hiền ngay nè cái lâu này về rất tổ mấy giờ chúng ta tu rằng là bao giờ rồi cái lâu wa cho tiền rồi cái lâu ta sẽ là vàng chọn rằng thum lại rồi rồi cái lâu chú cái ngày ở chợ wa lại khát chú anh ina cái cái đi là anh ấy chọn mình lâu làm tiền sakin anh in cái chú anh chuyển thế hậu những cái tổ hiện anh ina chọn anh lâu ổn đều lại để chọn cái vào lô ta mà rồi chú room là mà lâu ổn thung để chọn anh nào mấy chia chọn room mà ổn chú ava kawaแต่ชวนอันอินพีอาร์เรสโซนน่ะชวนก็รอทิ้งไปอินไปอินตาชวนวัดโชอินวัดที่ไม่ยังอามาเตียวังชวนกันกัลเวไม่ยาแต่ชวนอันอินปุยชวนอาเบลโนอินอาเทนโทโจมันชิลตากันเลยนัดอินกับคงไงลุตุกที่ไงนวักกับเฮสิโลมาเสตาชวนอันอินปุยบุลาชวนลุงไงมาตัดเช่เฮ้ยกี่ก็อมล้มกี่เราพวกมีดังป้อนอมเจ้าฮีกันเตเวไม่ยาจุดตาอันอินปุยชวนกับเธอสวยจุเราง่ายทะเลไม่อดซ่องเราไม่มาเส้นหนังจะชวนก็ยังไม่ได้จุมินดูเวนาก็ยังไม่เห็นจุตัวด้านมาดูตากันเรากันเนบรู้ตุกานากันเนบบุกสีเราป้าเตะโหลในริงป้าเตะถอดสัวริงก็ยังเด็กไม่บุกสีส่วนนี้กับเบี้ยลูกพ่อเห็นมินเถียนชันนี่พูดจริงเรามินตีบ้ากะถูกับเราอ้อยเราเวทบุกสีบ้ากะแกมาไอชาไงซองตัวระมุตินั่นเนี่ยไหมเจเนเรนปุยจูอเมลเอ็นเล่ตรงนั้นตรงเรื่องปวดชนอาเบียโน่นเทียนจูอันนี้รู้นะเวียวนี่ติดจูให้รู้แล้วนี่เราอันนี้เบียโน่นขั้นเซ็กซ์มั่งตัวมีกัดติดตัดตัวไหม
arin puya chuan 6am chu la mang lo ve ma se ka du ve khop mai a chan chu a zai ve a enge section la man lo chuan enga chiam chuan nge a zaianga kan lo ti le vata o in case wel te a zai ve a baka mi te angai sak thiam ve a adu ta chuan mi ti lom ta chu thiam lu tuk ma se tu na hi chuan poisa khol te lo nga to aniang a house to niang karing baka an ma ni hotela thok ve tho manager pui mi pa a manager pui nen hian an soi deuh thi ka tha thin chim chima kanen khana ani ngai chong don ta niang e kaya thazok a mu niang tingai na po om lo ve ka tan chuan ne ka phu lo ni bere ati zui mol mola ka khongai khop mai a kut chu ka dum saka ka hom wang wanga lungai reng reng su midang thazok an loin an la ron om le mayang khovela mi pa pakhat chon om lo me che pakhat chon om lo ti hi riat reng turania eng poni se email te tha a chu tiangin me che pakhat awang in dom kun reng reng ot te chu nak tu zana tang chon lam jirna por an kal ve to ang che ka ti ole ron kal ne ka tum don nia baka hi chunga hin kalong min ngai poi mo tianga ina le zel po minon tlo wang wang do hi nang nge hi mi fel tak chu ilo ni atia akut ka dom na chu ani po chuan min mer let wang wanga ka hello thian thangin ka en nge ka ngai zong de ti nge po ka hello na star he chu ka star in ami je ka ngai na zong ka du zong chu ni ngai mai ma se chu tiang ani awang chun ka wangai zong chem ni pon ka he chong bok si lawa kom dan hi ka thiam che lo te chuna tu zana chuan nam lam chu na lama chuan harin puya chu ron kal tange nge aron kal chu kalau nei var vara kalau dong song wata leis kalau ei lai me kan awangin kathil ei lai chu miron ban pui ngal mol mola te chuan ilung adam to mo ere ronate ithil lai na te tui ang anem to mi ti in kan lo fiama nangma wangin adam vek to nangma wangin ka pa ngai vek to ka normal vek to ati chu kan nui don ta hak mai kan thian no pakhat chon nang ne pani la hi in mu tho pho the chon in thu don chim te in ngeng ro zel mai khoimo kara ka lo su te ti in ka in kara tak chu ron thua kan le se lai chu aron zen ve ngal bor boka ma se te ka in kara kan thian no me che pakhat ron thu chung chuan rin puya chuan akut velam chuan kan nung lama chuan aron khoi khera hemi thing pa hian min lo star ro ve reng ami niang le ti da chu ka ngai na chu ka ngai to na chuan om zui ta veng mai ti chuan kan thil zer tor program chu kan thana tuk le mai chu atn culture ina program an man tur kan in sona mun tak to thor chu ani ti chuan uluk takin kan hanjira min zir tir tu te lungpo oi to khop mai ti chuan atn culture ten program an bo sai hun chu kan lo thleng ta lo her chuak ta ti chuan kai ni po chu kan item tur chu that takin kan ti lo tling theya lam thiam lam moi po min ti min fak ve hlom khop mai program a zo chuan aren puya bike chuan kai ni pane chu kan in phur honga chu te kan in phur hong chu kalkonga make up dora thil en koilok ka do awangin ren puya bula chun kata hian ting zokla karo thil en koilok ka do mi lo lo pui ve zokla rei lawang katia kan lo chu rin lo le be se lo lutukin ren puya bel no a then tak no a bel no hlui kha chu make up dora chuan make up chu tu nen chuan an lo tong suama chu te ren puya nen kan lut min mu chu a pho deuh sok mai ke pon makati khop mai ma se ren puya chuan pelawin makeup dor lampang makeup in rem na lampang a chuan kan phei tlanga kan va en dun kwal vela ti chuan an ni ro chu an tong tui dun por khop mai rin puya bial no chuan ama in makeup dor lampang siam ve atumin chunu dor tang chuan wholesale lak atum ani mel an tong kam le an thu soi vela tangin ti chuan akina chuan rin puya bial no lei chu kan om na lama chuan ron kalin rin puya bial no lei chuan la rin pui ka ti reng khamo eng ang po khan in soi thiam tumin in soi film tum mala thil ni atik tak choron lang chok thawang ka ti kha tuna chon enge thu dik che lo lang chok ta nge lom nang ma khan ke ma the kamin hang ring hlel vela tiro ma se nang ma zok hi ni thiam lo le nang ma zok hi ni ti dik lo ma sa chu ti hian eng kim chu fin fi en proof in a om ta ti hi nang pon ipom thei to ang chu mo aron ti tarin pe chuan a ve ngot cha chon le ani ka thian no ne hi atn culture kan in mang hawa namlam te kan zir hawa chu tiang ene ne kan in kara hian engma omlo kha tiang te ron proof ti enge proof chu nang ma khai ni kha nanga bial panai wang khan kha tiang khan ke kha ler ve tu ra le bial no dei tu ra min ngai ve reng su tin tu na chu nang nen kan in kara top to kan in chen to chu vai ka lo nei ani po in
poina pakhat ma omlo ma se ka hrilang che I beng pani khan lungai thlang che ama kha chon mo ani nen hian thian tha ang bakin kan en lo I chan chin zong zong po min soi pui tu ber ani hi I ria em rin pia chu ti a chu tarin pe bial no hena chon thian no ingai ang kha engma omlo nia tuna po hian art and culture in program an bo se kan manga kan mang zawa ti hian karon in phur hong don chatli ave mai ni hi engma kan in kara hian chu tianga thik turin engma omlo nia katan chon ka thian pa nia ka thian satlia po ni lo ka chia lo ni hi ka chia lo ka ti do da thin chu tiang hin ngai zong tiang zong ka en lo kai pon ken lo ani pon ka en lo khongai takin lo thik lo ram ro kan lo ti ve a chu ta apian no chuan kha tiang kha nang ma po kha min lo chang ve zo zo re re su in soi thiam to mi kha tiang khan tran lo lak pui reng re su o enge thleng lo le in ka ra enge om lo ti chu ka mo in ka shevek in ron lu dun dan rol la khan nang ni ang ho hi me chena sa in chunga chon innocent thei ang bera om thi ma se pon lama chon na sa em mai mi bial pa po chu sak she lo ang me chia nang ni ang ho hi chumo khovel danga hian pem tek ulaka du rin puya bial no lei chuan aron ti shepa to tarin puya chon iwan na sa take o enge mo ni chu ka dingai chong khum shep le a eng hian ngei thin ti ura I thinari mani le ka chunga hi du le thin urla ani ya khan kang kai vaka ni kha chong khum vaka ngai lo te chuan make up dor tinu po chu kan bullama chun ron kala enge a thian no te in rin puya bial no chu aron bin rin puya bial no hlei chu make up ne dor ne tu no po chu aron bia a chu ta rin puya bial no hlei no chuan ka hel to che kha henu hilom kanin karatla ka jep tuma rin puya lo be boy ve chen tu chu chuan te hian ama point hei I dora ngai ron hroi ta ki tu lai me cheu na sa je hi chu e anarap thla kania rin puya bial no hlei chuan te sui le mola kero chu ka ngoi ta makeup to ne tu no chuan enge indu song ten mu em o te thian no lowo thu te sulai son counter son case counter son lowo thu te mi de khan lo lu nge kan lo en puya nge atu ta ta ya te chuan kan thil do zong ka chu mi ron en puya re lo te a chuan ka thil le tur chu kai po chuan ka mu a te chuan paisa te in pe a kan kal tur chu rin puya bial no hlei chuan larin poi shero ilim big lawang aron ti le a rin puya chuan chan le tuma chang to lo tur chuan ka ti a te chuan kan kal san ta kan ho konga po chuan rin puya nen chuan in be mu mal ta lo chuan kan ngoi don deuh wang mai te chuan kan in lama min thla a ani po chu kan ina po ron lut koi lo chuan a in thla rung deuh aniang min ho san ta te ya chumi zan chun ka ngai to ta mai mai a kha tiang te sha pa min thi ka kaima po min za pa lo zet tu mai chia chu a aya thi na sa tura rin puya su in ngai zon pui mai po chu poi ti lo na ka nei ta rom mai te chuan hun alo her zela a bial no in kha tianga mi dora min tong khum shep a bial no hloi min tong khum shep atang khan kala ka chuan in thla rung deuh hiam ma se ke ro chuan atlang ne lo lawin biak tlang ne chu ka tum chho zela alai lo te a chuan ni po chu atlang nel ve haron tlang nel ve le tamaya so tianga kan in biak pa ngai le nu apo chon a bial no hloi na min tong khum dana wanga kala ka in thla run thu chu a soi bang lo thengil ro a holutuk kha tiang me chana sa deuh dekha chu in thenai ban san I thla dei kha a tha dei zok ani kha nangman I then ponga lo na mana then zok che ni le ngala lom hle ro khaten lo se nu pe te lo nei ta la na ken zele malam hun ngai to ta la idin mun hre om dan tur kha ngai to ro te da chona ma chu ka sei puya ne che etero kan ta na thadur hiam pathian hian ro min re secondary min ro pui thina a ke lo ke ai tha zo ka mu a ke pon ama ai tha zok ka mu do che lom te ro ti in min fiam ve a ti chuan cultural lama kan ho tu ten picnic tur thu an ron soita chu group lama kan lom hle mai art and culture lama kan program man na khan poisa eng mozat kan donga chu chuan intilhem veng o picnic veng o an ron ti a ti chuan picnic tur chuan kan team chu kan in bo se ta ti chuan group lama aron se tanga ni aral chuan picnic tur chuan kan kal chomi picnic tura kan kal ni po chuan arin puan en bok chuan in phule in abai ka chuan kan chuang duna ti chuan picnic na hmuna chuan swimming pool ate tuite kan cheng hloma mi paho po an cheng ve a chumi ne tang phei chuan ani arin puya chu chumi ne tang chuan ani ka star zul tak na em chu a in phera a taksa hi chu tiang in chiang kwang takhian ka hmungai lawa ma se chumi ne ya ki korte long underpen long chi a swimming pool a che ka mu set mai chu
kan bet avan la tak em pi pa thau lampang hian karil ru an he ngai lawa chutiang pokin sek le lutuk po ka tu chuang lo ma serin pui aro chu amoi tok chi a second six pack anei boxi a six pack anei te hi chu cultural kan mu khom na lam kan zirna hian ka mu fo to a ma se tak sa noi lam kalam mu boxi lo chu mini chu tak sa noi lam nen chiang takin chutia atui cheng lai kan mu ta chu baka underpen ne na chutianga tui hu hliama tuya cheng chu ka mu tha zual tak set mai te chon chu mani atang chon ama ka du na azuala kain komne chawin kain ngai na chhotel tela atopa topa chon ani po in thian ang chau ni to lova thian ang ba ka in en adu to thu chu kabula chuan a seive da phong mai chutianga sei chu lom veu mai la chutia ol sam taka han san ngal mai chu tha ka ria lo wang chuan engpon se ka lo ngai to ve ange te kan ti ve moi na ya te chuan nuwa chuan enge channa ka mu thei tong em ka dong thei tong em ti chu min zo ta sek mai box si atopa to ba chuan kai pa chuan chu arot na chu ka pom pui thu chu ka thila te chuan rin pui nen chuan kai ngai song anita ni kha chu ka dor thona ka ni te dora chu ron kala ting pui te kan in du na khuwa anu vak lo box si nen chum ni chuan a om rei a thurei ve ta phian mai a online kan ni ron kala kan ni chuan ka bial pa ni le ni lo te a ho nuwa chuan min zo ta ka bial pa ni thu kan ni bula chuan ka lo hrila kan ni ero chuan kha tiang mi man lutuk ang chi ka pasala ta nan thalo nia enge tun anga helaya chuna ron lenga ikenga hun ron manga ron thureng ang thei ang chi kha ka tiang kha pasala ta na chu nei reng suang che baka ke chu ka ngai na zong ani ra top mai kan ni chu na ti a kan ni bula chu ni amel da khai en chiang lo mi amel that em ka baka cultural lama ka in mang hawa a fel lutuk chu tiang ani la wonia in bel chiang lo chu tiang ka ngai na zong lo ti ngal ring ngot chi pon ni lo nakena in bel chiang ma nang o mak patan chon i ngotang pasala nei ro ti in nei turin min tur sek to ma yang ti in kan ni chu kan fiam le ta kan ni chon enge thoreng renga a chiang in engma tho pe chu nei lo ma sen ko sa thei ve pa ngai pa in sor kan thang to ka apa pension trep to a apa pension huna pe chon paisa tam tak pension chu puyanga an ko sa thei pa ngai ve don ngai tum lu tuk chon ni bek lo ama ro chon tho nei lo wa daily na rem rem tho ve thin ma se mi that chian ni lo ni o ni chu ti ang mon yeu ri ngot su tin kan ni bula po chuan kai po chuan thu thei dan min du pui thei dan tur ngai to chuan ka fak ngal mol mola kan ni chuan reng a chu tiang a nang ena fak chiam fak lor vak ngai mi hring ke chu a tha do na mi pa ka tu nang lai de chuan na nei lo an nei lo ni po in mani income thave tok tak an nei lo chuan o in han in nei ula nu le pa te tho chu ring ringot chu in chunga nu me te mi lawang an chung ko eng ang ni a u le nau te nei em kani chona ti ta zela to tiam min zo ta chu kai po chuan u mi pa nei thu te par nu pani nau pani anei thu te chu kan thil ve zela kani chuan chu le ngal chu nau pe che pani nei box a e khai thla dei ro nei tla kan ni lo to pang ba ka mai na nei box lo tiang income mu mal lu tu nei box lo business lam sum don na lam khoi an ni box lo chuan tu nang la ya nei chi ni lo rol ona tu ania pasal nei fu lo chu apoi te mai ania te kan ni chuan min zel a zui ma mola ma se tiang kan ni in tharo nei chi ani la wang ti a soi te chuan ama ka khoi na le ka tu na ati suala anu lama pe chuan kan ni chan po ka chang pe to lo eng ang pon thla tu re min ti mala eng ang pon then tu re min ti mala ka then om lo chiang e mai ti in karil ro chu ka ti pau khau sau thung te chuan rin pu ye chuan kan in be chho zela ani poi mi ngai sak thiam khop mai kai poi ka thei ang chuan ka ngai sak ve a chang chuan dora ka kal tur te hi bazar lama kal tur akal tur ne kan in nan fu chuan min thla a chang chuan ka tlai ho te po meron lam ro ka ti a meron lam hinaron kal ve le dor mai thin tum khat chu kan ina choron e ro a ti a enge tu tiang ina choron e ko chu ka ti a kaila kalo in thlasung ve deu ma se arin pu ya chuan a chen chu na kin loka kan in chungai ron loi don si ron mo don si a ka chung te po ron bel chiang ve hrim la ron tlanel ve hrim la tha in ka sia ba ka nu le ka pa te in the anniversary nia chu wang chon choi ron e ve nge nga ngai a ti ra chun kan hnial deuh na in ma se nu le pa te in the anniversary te lo ni box si nen kai po chon ngai poi mo sakin cho e tur chuan kan in tiklu tange nge a te chon chu mini anu le pa te in the anniversary a chuan arin puya chuan dora miron nga ka
te chuan min ron hruaya kan in lam pawh tlaw tawh lovin kan ute ka chung te ka hrila rin pui te in lam pan chuan kan tlang ta ngal kan thlen nuwa chuan phang hun sir ten han hmanga reilo te nuwa chuan chu ei turin kan in buat sei ta ngala anaw te pani me che te pani pawh chu an felin min lo betra em mai a ubi pa pawh chu a fel mel ka ti khop mai to tiang bokin anu le pa te pawh an felin min lo welcome tra em a a chan chu kan ngai chong ani ti a chung te pawh hian an thiat vek to wang ani tiang chon hlim takin chaw kan kil hawa chaw kan ei hawa to tianga kan han in mu a chaw kan han ei hawa a chung te hawin min betra a an fel em mai te chon anina chon loi min chak tira in nei pawh rot sela oh ti ve mai turani hi an chung kon fel pel box si a kai chuan kalau teril ro an chung ko hi then rual pol tak an ni thu te in leng an nga thin thu te arin pui pawh chuan a thupong in min thil ve a to tiang chung ko chu mi ro zau tak chung ko in ni chu ti in an ma ni chung ko fel dan tu te chu kai ma jok chuan ka sai chun chom bora arin pui chuan kan fel wang le kan that em wang pon lovin ami hi kan chung a hin an tla nel ve in kan chung ko hi mi hian min nel ve a ati ve maya te chuan ka ngai to na omji ta chu middle ru tha tak chung ko mi point an nel ni point an ngam tlak an ngai na chung ko an ni ngai don chu ka ti a ama ka du na mai pela ma chuan a chung ta kya kho sak chak ve na te po chu ka nei lian tel tela te chuan hun te alo her liam zela thlathum kan ni ngai chung te a chuan rim pui a chuan in nei mai chu adu thu chu seya ma se chu te ut uta in nei ring hot chu a kanu le ka paten an rem tilawang an phal chi alawang kai ro chuan kan ti a chuan lam ka siam ma se rin pui a chuan phalo ma se ka ru mai chenga ni mai lom a chan chu nu pui nei ka du ve to ka pa pension ma ngai hian nu pui nei ka du ani a chan chu ka pa pension ma nu pui ka nei chuan lom pui tu te po an thanem de wanga pa ka pa tho pui te ho tang te po in te pek present te po kan dong lawang te po soi thei hlei nem a ti a kanui ringot mai inge thil pek present thak hel wang chun kan nei don ti na mi om zia chu ka ti arin pe ro chuan lave chung ro chu a chan bul pui ber tur chu ne hau lo mai a chan bul pui ber tur chu mo ka mangai chen ka ngai na che a ba ka lom om dan ni reveka in mi zia in anglo lu tu ka wang hian mo amma hi el sen ve hrim te po ka cha ba ka ani po khamo karin hel sa ngai khan a thok pui pa manager ne khan a ngai zong ri chawa a chan chit ka hrela effect sia to wang chuna ma na el sen ka chak ve hrim lo nang pon el sen ni chak ve lo mi dora a tong kum dan te zong zong te po kha ila reng lo mi arin pia chu ti a chak ve tho ve ma se ni el sen chaka wanga kan ni lo in nei ri ngot chu thil dik po an ber chong hlei nem no ba in siam to hi chuan in pe et ot te po hi angai ve a tu nang la ya chuan ani le inu le pa den no pui nei an phal to reng reng ami ka te churin pia chuan phal to te reng mai nei to rin min ti kan nu phei chuan no nei a chak to hi soi fawa ba ka silawan ti che mel tha fel melan ti che a kanaw te po khan aurin pui bian no ne khan in nei to ro ti hian choi lai te hian an sei ve fo to zo ka sin a te chu kan nui haka trum khat chu zan harin pe chu kan in haron lenga trum zan chon ro a sur che chera ka chung te kan nu le ka pa te an in khoma ka unaw te ho mundanga an leng chuak lama keima chawin in ka ngak chu zan chuan khua in azir boxi nen rin pui nen chon tum lo le be sei lo de win kan che sual tarin ngot mai tu te kan han che sual ta ka phei chuan ama chu ka ngai ka thlan hel veng venga ma poi min nga ya in beloin kan om thei to lawa chuna nen zana nen chuan kan in berenga omdun dan turmut mai chu kan pani chuan kan soi donin in nei vat chu kan tu thu sam ani ta ti chuan kan nu le ka pa le ka chung te pon rin pui ne na kan ngai song ti chu an hriat vek to nuwa chuan palai ron tir tur chuan kai po chuan ka ti ve ta nge nge a te chuan rin pui chuan palai ron tira kan nu le ka pa te chuan ala ma du lo mo ti in dan an han tum na in kan nu le ka pa te bula chuan kan che sual to thule naw pai thei mai din huna ka din to thu te chu tlan thakin ka hril ta veka kan nu le ka pa chuan chu tiang ani to si chuan ti in rem thu chu an choi ve ta nge nge a te chuan rin pui nen chuan kan ka ron upa kuda chuan kan in nei ta nge nge te chuan an in chunga chuan kan loi lut ve ta a ka be sei ang thil kha a thleng angem thleng lo angem ka hi nei tira chuan anaw te me che pani po an fel veo mai a umi pa po chu a fel ve pa nga ya
mà sẽ trong tấm vắc lawa anu le pa te po an fel khop mai ma se rin puya pa chu le khaden that em mai an ni ti reng ma khan ka lo shelawa le khaden lo that em mai halo ni a apa mai ni lovin anu point le khaden chu a ching ve thaw ma se anu na pa ang em chu ching lo tin apa chuan zu a in thin ti te ka thia chu mai ni lovin an upa ber a u mi pa po chuan zu a in thin ti te po kan nei nu a tho chuan kan re chho le ta a kazan khat chu zan rei lam to de wa hian aren puya u chu zuroi na ron honga kongka kan local to a pon lam atang chuan ron choi de burbura bidang an tholok mai silo chu kai ma ne room hi kong kalam nai de beran ni box ne room atang chun ka tho chu ka kongka ka ba hong chu ren puya u mi pa lom zwala chuan enge a ngatinga tu ma re rengi tumare reng kong khar min hon in tumlawa he in chung fa pa he in chung fa pa upa ber he in chung fa pa upa ber hi kani ti hi in the hil ta hlama me a nang nu po hi kha chen kha kong ka pon lama train ka soya e ron hon lo ke tumlo en ru man nai bera ka shefeka ka hilang che in pa I pasal ingai sak ang hi chon ke hi min ngai sak turin ka phodin ka be se lo che a chan chu ka no pui ni miaw lo ma se I pasal u ka ni hi tu tang jun she verek tong che azuroi chuan ati ta mok mai ama ka tilu tukorum lama chun lule mai ka tum chu siami choi min siam te ati suya ti chuan rum lama tang chuan rin pe chuan o lo ma chu ati he ma ti kai tho ve mai la ma ti in siam tu ro ka ro siami ron mu ro aron ti a ma se lo ma chuan o enge mo le la rin pui inu puin choi min siam tur chu enge mo I thik thui lo pe cheve lo ri na mi a I u ka ni she lo mi I u ka ni chana u po ka ni ve tho lo ma mi te kai tho buai kher po ngai lo an ni ron tho ni se nu po ka kai tho buai ka kai tho buai po ngai don lo a ron tho lak lo to ni kha min siam se ni mai a ti tak ta wang chuan in rep lo le in hau buai ai chu in nial buai ai chu ti in ngoreng chun ka siam saka e chuan a chu e chu ka nga ka a chu e zo ka ti fel sak le veka ti chuan a chu e zo chuan ka mu ve le ta tiang chun hun le ni te her liam chho zela a u naw te me zia te anu le pa a chung ko an chung ko me zia chu kan tha chiang chho tel tela kan nei ma pon lama tanga kalo mu dan le kalo thlir dan te ka be se dan ang te kha eng ma a thleng lovin thil ni dan chuan min surprise chho ta tel mai ana me che te pan la chu an that che em maya atira kha chun ka mo tira chun an fil ve dewa ma se lo re ya zinga pon tho pe lo zinga chun kai ma de hlir chu ka thowa anu le pala chu zan are tak an menga in ka tenin an lenga tlai tu dewa lo ho chang te an nei thina to tiang chun apala zu rui chang nei aula zu rui chang nei au phei chon min vin deuh khur chang anga chhota viau mai box si a hare lo te a chuan ke ro chu ka nau pa hin karai por chhotan ta a ma se to tianga nau kan pai chowa karai por donga kan chel hei theilawa te chuan kanin chu lam ka ngai ta veng mai to tenga kani in nei lo tura mi lo ti lai te engkim mai te chu ka ngai to a ka in chira kalo bel chiang ma chalo lutuk kum em po in ngai zon pui lo le tla thum vel che kan ngai zonga in nei kan ti tluta mai kha apoi ka ti thu de chu ka ngai to na sna lian ta em a ma se kanu le ka pa le ka chung te bula chuan engma ka soi ngam si lo te chuan kanin nei atanga kum khat aliamang te a chuan kan ni pan fa kan nei ya papa kan hringa chotia note kan nei nu loka chuan rin pui pa po chu a pension ve ta a ma se a pension anga poisa tam tak a pension chu apu yang chu ti a kalo ngai tu ang zong kha eng ma ale le ta lo karin a tlem de poisa pension chu apu ya loan an lo la na selo tuka an motor an bike te an scooty te po chu lona an lo la ko vek alo ni a chu lo po car an nei boka chu taxi a le an tum meka chu la chu an ti lai theilo tin dora poisa an bana sa em a anaute pani line in chena make up le thuam no an warin an lom box si chu tianga pon lama moi tak taka in chei thina kal chuak thin mani se in chuang ai ro chuan an that chen an che drop em a an mei chia te a far nu te pani po chuan an room tak ngial po chu ti fel pon ti fel thape lawa an chu do na hian milo ti fel sakte o khongai takin ti hian ti fel saktur hian ni tin deuh thomai chuan min nge na reng mai box si a boy thla kawan ti tak em no te kan nei chawa no pom box si ne
chu ti lai ka ra ren pe la chu kan nei nu a chuan resel lo nei na tlak buaka a chang le a paila thalo a chang le a pumana chang le kalu na ti nan na chuan lam neu neu chu a soi ta reng mai box si a baka an u nau ho hi an that cheve sim sim ne ka mu da na chuan an u ber mi pa po chu engma thok lo ti mai la a rem rem thok ve tho ani a ani po chu apa lo ring anu le pa te tho chu ringa nung deuh dap chu ni mela ani phei chu zuina chinga mezel le kuwa a he box si anu ne na paisa ti renga anu in a hau reng boka to tiang chu kan chung ka den hun chu ani chhota karis la chu la fu lo kai ni tak zeta arin pu la chu kai nei ma ka chon tai ma we pa ngai engai tho ka ti hian na tho tho kha asoi ve reng si a kan the ka do da lo ni thin ti na min yang le abial nu luine na an chen khan iwan ne ye khati ang me chia ka in pui ani phei seng chon ti khan kalo sei pui ve thin khan ni a ma se abial nu zok kha abial nu lui zok khan alo thin kha tu nu he chon awan nei zok ani omangi o ti ten ke po in ka ngai tu ta fo mai ma han la na han thok ve a thil te han te ve bor bor turin no sen ka pom box si a ten in lama la kanu ka pasal nu rin pe nu chuan erong bol le in chung che ta men ring to pa afar nu te pani la in chung che ta erong bola chuan mi pui zai reng reng an rel ngai ta box si lo kamau tira kha chuan kan cheu le la ya anuam do ne ka ti ve a tin an in chunga mi an leng na sa thin ti te po kha atak tak chuan ni a ma se an felwang le mi ta na ngai nat om taka nom wang lam ai ma in an chung ko chuan in kolna a thalo chung ko za om lo tak an ni a chu tianga wang chuan mi hian an pal mai ni ber mai hian kai chuan ka sia a chung in khom po an mangai lawa kan mangai lawa bu fai cham po bu fai cham bur mu mal po hi kan nei lo bur mu mal a om ve po a om chung po in kan cham mu mal ngai lawa bu fai cham bur a te chuan thil dang te hi ka pa zu roi hian alo da le dai thina chu tiang chuan in chung khur in rel bol la chu a fel fai lo em maya yang atinge ma khan tiang zong zong hi ria chua tuma kalo bel chen lo le awan poi tak em ti in tlai ko no a chuan sibo no a se kong kharin ka in chir thu chu ka ngai to ta fo mai he tiang ringot mai chuan padang te han nei chole se le la kan ma awan the eng don lo tak em tin ka ngai to a tiang chuan a pension kapa an pensiona quarter tanga kan chu lo nga ya ai zola phei chuan in mun a to si a in saknen eng kim mai a boi thak amai in mun te po an lo nei ve clip thlep te karinga ma se in mun eng ma an lo nei box si lo te chuan mi in lu tur kan zong chupa mi in lu in kan kho sa a te chuan kapa pension ring chuan kan chung ko chuan kan kho sa ta tul mai tum kha chu no te a omana a adam lawa in antiranga ya in antira tula harin puyan na atho thelo lai kadam sam lo kaluna ati lai lo ni box si in thlasung de win kanu ne na chun paisa kan dila kanu la chuan no te en kol na tur in fa en kol na tur tal te hi chu in nu pa hian thok chuak ve ro no te en kol na tur le sel kan he na in dila tianga in demand sel do ni chuan in dang ula thang a boi tha kanu chun ati ta cho chang phei chun ka in thlasung em ma chu mini chun kanu chun cheng sang khat chu min pe ve da shama chun no te chu ka en tira dam doi te min lo chote kan lei ve a cheng sang khat chu ka mang zo chu anita ka hona chun kanu chuan khoi ange in tina nai man bang alo ti le a kanu dam doi te min lo chu a dam doi le nan ka mang zo ani deuh mai cheng za sumnga kha banga tengpui in restaurant a ka chola thengpui in nan ka manga chuan taxi fare vela nen engma abang om to lo ka ti chu ka pasal nu kanu chuan he cheng za sumnga chun thengpui dora thile emo nang email han ena chu tiang cheng za sumnga ei zo rol puni te il ni lo te reng nen in lama lem cho tlem te e thin sia cheng za sumnga mon chu thengpui dora chuan i ei zo fekamo ngoi te khati ang chu tiang ang a khon kho sak ka chuan engin nge min dai seng ang le in pala ka chumi ka khami na ti reng mai boxi a boi thak kanu chuna te zui ta shepa in thla hrun to sana ka line shom ka van tak em kan ruma ka luta ka pasal rin pela chu alo mu zoi nun mai mood of lu tuk chunga ka lu chu tu te alo mu zoi nun chu thote nang po hi i mu zoi nun reng rengot mai no te dam lo boxi a na tho tu na tu ka tang chun zong la na tho ve ngai a boi thak
ani lo chuan no te hi in lama lo omla na ka thok don dora thona tur te ka zong don kani te dora po ka thok le lop lop mayang tiang rongot mai chuan kanin chom thei don lo a boi thla lu tu ka ti chu ka pasal la chu aron ter at mai engai shiata ka nuam sam lo ka dam thalo threng ani lo mi kha tiang chung te kha tiang nau te om ro ti te in soi le nau te chi omang chu nu ini a chuna te lo omila to te pek te lo ngai sen te po ka ne mi in hu te ngai chap do na sin ka dam tha thona chon na ka thok mai do na lo dam thalo chung ta thok ro ti kha tiang ai phut po ka ngai lo ala ti shrep zoi chume thlai chuan kalung oi ta fak lawa kan in lama chuan ka hong zoi ta a ma se kanu le ka pa te pala chun tan angin ka in soi lawa tlan po kai pon ka tum chuang hek lo ma se zan ria cho ei chu ka tuma zan ria cho kan eya kan ei kham lima chuan arin puya miron phone a arin puya chuan enga tinge a khoi kala nga tinga chu ei poi ron holawa inu te in lamai kala ni mo engma min thilo ni nga tinge ngore nga inu te in lamai kal khatianga engma po min thil lawa inu te in lama kal e ching don ninga phei chuan ti khan om zui te ro aron ti ta engei om zia chu tiangin om zui te turin ka kal hlei ne tlai cho in ka vakal ka valeng phe tlai cho ei ve ngal ron tia ka ei ve a hei lo ho tumin ka in siam me ka ti dek churin pe chuan ho tumin in siam mek a ho tum lo khan in siam mek zok mai ro ron ho lo mai ro a boi thak aron ti ta mok mai kanin nei ma amesia atha ka lo ti te amesia ka lo ngai na thin ang zong kha kai nei nu a he chuna ni po rei lo te a khan un rei lo te chung kha dang lam chowa a tir thani thum vel kha chu ani po fela nu le pa te pon fela far nu te pon fela u po ma se thani thum an naralan liama engkim mai chu dang lam chho ta a an chung ko a mu ka tum te an chung ko an me zia ni tora ka be se ang zong chu eng ma a thleng lo ti chuan lung oi lo te chuan tum lo te chuan kai po chu kanu le ka pa te then lama chuan ka cham zui tha ma se kanu le ka pa ten min ngai to ka lo wangin engma an chung ko me zia tak ka wa om nu thlathum thali aliama rala an chung ko me zia ho ka pasal ngai po alo lang chuak ta ang chu engma kanu le ka pa bula chuan ka soi tha du lo an cha chu mi ngai to ka hlawa ni ti chuan kai po chu atuk lama chuan ka ho vele tamaya min ko pong hak lovin achan chu no te kan nei to box si ne ba ka tlan tuma kal po kan lo shim box si a ta ka ho chu tu ma chun min lo be thadu lawa ma se min be thadu lo ma se kan ina ne wang chuan ka ho lui tho chu thang phei chuan a chung ke na kan in po na po chu ni dang song ai chuan a che zual chho ta a anu phei chun biak po kanu phei chun biak po min be fum fe ngai lo no te po chu tu ma chuan min ban sak tu to lawa ama kha chuan engma chang hian an phur lu chang he min lom sak ve a an puak lop chang te po an nei ve thin ma se chu tiang a thlen ta ka chuan tu ma chuan no te po chu lom po an tum to lo ma se tu man lom lo ma ula ke man ka boi pui thei lom ka ti ve thlata te chuan an om ang chuan kai po chu om chho ve in zinga te po chuan rei tak ka mu ve a tu khat phei chu anaw te me che te pani chu class an kal tur an tlai pha nge a ma se chu mi tuk chuan an ni po chuan min phun khuma chu mi tuk po chuan kai po chu ka phun let ve ta nang ni po zinga tuk pu min in mu a no te dam that lo phei chuan kai po jana ka mu thang a thei ngai lo wa cho wangin zinga ma mu te ka lo am ve a in class kal tur ni ngai tu adu ni a chuan nang ma ni po zinga tho ma ve ta che u ka ti let ve ta ti chuan kanu le ka pa te po chu an nun dan phung du da tak chuan an mang chun zom zela ka ten te po chu an ching chho ta zela kan nei atanga kum ni aliam chuan rin puya u lom ki ma po chuan nu pui anei ve a ani po engma tho mumal nei lo box si chu nu pui nei ve le taringot mai box si a te chuan ka pa pension kan rin vel bak lo chu engma in ngana tur om mang si lo ma se an kar nei taxi ale an tumero chu an let thei ta rama chu la chu lom ki ma chuan chu tlat mai box si a awan doi zo ka tang le don ta em ni ang le lom ki ma chuan pui adwa thiam khop mai taxi a service a sum am boka an pui chu ei tur tui tha te eng mo hi aru khen lein a chang chuan chuna te hian lunch ei tur hian taxi chuan a phur chu ka roi chuak thina ma se ka pasal ve thung ro chu taxi khal a chang ve box si lawa daily a in lo chu
ati thei to kan hi a ai lo pe lo le ina a zoya a pe changin a in lo chuaka chu kan kho sak dan ani a kadin hun chu lo tak ani tiang chon hring nun in chir reng chuan ka hun le ni te ka chiar liama eng tika tak ka hring nun hi in lum le tin he nun se taka tang hian chuak ve ang emo ti mol mai chu ka ngai tu na le ka ma thler chu ani ta ole khati zong kha kan story ngai thak thei chu lo ni vele ta a mino ngai thatu te in zawai chunga thin lung le ti tak zatin lom thu karon sei le a me chetan pasal zon ko nga hian film khuranga ya mi in chunga risky risk tak mai valu tur in ne wang hian a thei sham chon in pasal le an chung te an chung ko kho sak zia te po hi a thei anga lo zir chian loka ria chian tum ve te po hi tun lai chana chuan a fin thlak khop mai tunang lai a chuan ra thei ya hreum ema miten hmalam an pan thura kho sak asang to si a chuti lai kara pasal tho chuan ei mumal lo nei te ra thei tak mai a pasal te in chunga kho sak te hi me chetana hreum ema chu wangin film khur turin milongai thatu te karon cha du chewa pasal tu te pon me zia te riat chian veo in tum don nia in ngai zon lai he zon tu te mai po hian kan zia te kan thup thiam ani te hi hriat tur in zawai chunga milongai thak sak tu te thin lung le ti tak zatin lom thu karon sei le a hun man nuam ve kule